Hun harsa i tawh laia Trumpui lova kalsan tu che kha chu nakin zelah pawh inlaichinna nghet leh hnai tak siampui duh suh. Thil a kal fuh tawh tak tak ngai chuang lo. Mahni aia kum upa daih tawh hmeichhia mutpui chak tlat ho hian eng ngaihtuahna nge an neih i rin le? Hetiang tih ching mipa te hian anmahni aia kum upa fe tawh an mutpui hian anmahniah bung thar kai riau nia inhriatna leh nun thar va dai nia inngaihna an neih nasat avang a ni tiin an sawi. Tuna i awm dan kha nimin lama i duhthlanna rah zel a ni. I nunna thil thleng apiang social media pho lan kher tul i tih tawh loh chuan i puitling ve tawh tihna a ni. Kan taksa hi zing dar thum leh dar li inkar hi a chauh leh der dep lai ber a ni a, hetih lai tak hian thihna a thlen zin lai ber pawh a ni. Mi tha tak zawng suh. Tumah hi mi tha tak an awm tak tak lo. Mahse, mi tha taka siam theitu che leh thlak danglam theitu che kha zawng la. I zawng hmuh ning a chuan chu mihring chu mi tha tak a ni tihna a ni zawk. Mut kham lohna hian mipat hmeichhiatna lama insum theihna a ti hniam thin. Kan nun hi simple tak leh hahdam takin a hman theih reng a. Mahse keimahni bawk hian a harsa zawngin kan inbat buai vek thin a ni. Mipa in a hmangaih tak tak che leh tak tak loh che chu in awm dun lai aiin in awm hran laiin hriat a awl daih zawk. Mi kan ngaihdam avang hian kan nunah kan seng lut leh duh tihna a ni vek lo va. Chuvangin a nuna a seng luh duh tawh loh che avang khan a ngaidam thei lo che angin ngai kher suh. A tawpah chuan kan duh tak rah chhuah hi kan hmu thin. A rah kha kan duh a lo ni lo vang maiin kan duh tak a ni lo emaw kan ti mai mai thin a, mahse a nihna takah chuan kan duh tak rah zel hi kan hmuh thin chu a ni. I hmalam hun chu ruahmanna i neih thatah a innghat lo va, i ruahmanna neih ang ang tuna i bawh zui mek danah khan a innghat zawk a ni. I thian kha mutpui mai pawh i hriat lo a nih chuan thian aia thui hlek i thinlungah khan a insiam tawh a ni tih i hriat a, thian a ni chiah tawh lo tih te pawh pawm tel ang che. Kan nunah hian thil chhe tawh siam that theihna kan nei emaw kan ti thin a, mahse chu chu ni lovin thil tha zawk siam thar leh zel theihna kan nei zawk a ni. Kan nuna mi dik lo ten min liamsan chiah hian kan nunah thil dik a thleng tan chiah tihna zawk a ni. Cheng aia khal thatna i hriat duh chuan video lo lang hi i en chhunzawm leh dawn nia aw.